Hringlang tlang bung sawm parukna ziaktu Jesse Pachuau. Ral that phunga te pawh zan thum lai chu an thang ta reng mai. An tum leh beisei ang ngawt chuan tumpang chal chu an chang chhuak hlei thei mai lo va. Chumi ni pawh chuan sa ther hlo mai mai an dap pah a. Tlaiah chuan sih chuan chang leh ran tawh a. Tun tum chu an van neihna ni a lo inher chhuak ve ta a ni ang e. An beisei ruk ang ngeiin tumpang chal chu fimkhur takin a rawn kal ta ruau ruau mai a. An dip a sai dar dar hian an hria a, tumpang la chu a chal tawk ang tih hriat tak maiin a ki berah pawh bak a lawi thei awm e. Chutiang ang tumpang chal lian an hma a lo chhuak an hmuh chuan an zau thau a ni. An inkar chu hlam thum emaw awr chauh a ni ang tihah chuan Phunga chuan, Khaile, thian Padeng, tun tum chu nanga kaptu han ni ve tawh rawh le, a han ti sap a. Deng Ruma chuan a huphurh kher mai. Chutiang khawpa tumpang chal leh lian bawk si chu kahhlum thei pawh a inring chiah lo va. Mahse a thianpain a duhsakna chu tihhlawhchham erawh a tum bik hauh lo mai. Tumpang chal damah tak mai chuan chulai sih ruam nghawr dut khawp chuan a ngen mu chu a han thun siah mai a. Hniak khat pawh phawi hlek lo chuan a van ni a sal ta a ni. Tumpang ruang tlawh chhan chunga ding peu ang el awl chungin Deng Ruma chuan tihian hla do a han chham a. Kawl rawn e, chang se lian e, Valan ka sai thlua e, a ki e kual riau ruau ve, run mawi khual tin chhawn an e, tiin a silai chu a han kap leh dur a. Chutah zawng lawm luat avanga awm ngaihna tak pawh hre lo chuan a thu nui ta vur vur a. Phunga lah chuan lawmpui tih hriat fahran mai hian, Thiana, a va han chiang teh kher ve le. Hei, sihpui ngawk a ka ai pawh khan a chal zawk daih a nih hi le. Khawthlen hun a nghahhlelh awm mang e, tiin a nui var var a. Deng Ruma chuan, Ka thaw te hi a la sai der derin ka hria ni, tih pahin a nui khi vur vur a. A pian a hnu lamah chutiang khawpa se chal lian leh ropui chu la kap ngai hek lo. Eng emaw hlekah a nui khi deuh vur vur reng pawh chu a dem awm fahran loh kher mai. Chutiang khawpa sa hrang lian chu anni pahnih tan lek chuan han deh chet zawh rual ni hek lo le. Phunga chuan, Helai hmunah hian riah buk kan sual leh mai dawn em ni ang? Tui lah a awm remchang bawk si. Kan thiante kha va ko ila a tha ange, a ti a. Deng Ruma pawh chuan, A tha zawk tak ang a, kan thiante chu va ko ta mai ila, keiin sa channa tur hnah ka lo sat ange, a lo ti ve mai bawk a. Phunga chu an thiante ko tur chuan a kal zui ta thuai a. Deng Ruma pawh chuan sa channa tur changel hnah te chu a lo sat ve bawk a. Rei lo te ah Phunga te pawh an lo thleng thuai a. Riah buk te sual tha leh in an buai mam mam a. A thenin sa pumpui an lo thet a, sa repna tur lo siam tawk an awm bawk a. Tumah han intir leh chuan ngai lovin Mahni tih tur theuh chu tiin an phe sang sang mai a ni. Thangnemi chuan hmun dang han pan leh chuan tur pawh hre lovin a awmna puk chu a bel chawt mai a. Puk ko tlangah chuan thuin thlifim thaw heuh heuh chu a inchhem tir seng seng a. A lunglenna leh khawharna hriat thiam pui ve lo ni awm takin a chung thing zarah te chuan sava an chiar nak nak reng a. Van boruak sang takah chuan muvan lai pakhat hi a thlawk kual delh delh a, a kawkawlek lauh lauh bawk a. Thangnemi chuan muvan lai thlawk delh delh chu thlir pahin, Keimah ang bawka khawhar leh mal em ni i nih ve le? I chhai lai di chu avin in sul hnu te i chhui kir leh zawk em ni? Tiin a phun sep sep a. Ni pawh a sang tial tial a, Chhun lai vel zet a rawn hnih chuan a khawharna leh lunglenna te chu rilṭamna in a rawn thlak ta a. Khua aṭanga an hruai chhuah hnu aṭang khan engmah a la ei leh ta lo reng reng a. A chunga thil thleng chuan a rilru a luah khah hneh em avang chuan rilṭam lam reng reng pawh a lo hre chang lo mai zawk a ni. Rilṭam lam reng rilṭam lam reng reng pawh a lo hre chang lo mai zawk a. Chutia a ngaihtuahna te a lo fim a, pangngai deuh taka a han awm leh takah chuan a rilṭam zia chu a hre chhuak leh ta chauh a ni. Puk bul velah chuan ei tur zawngin a vak chhuak ta nge nge a. A vannei a siamin puk chhak lawkah chuan theipui rah hmin sen tuar mai hi a han hmu fuh hlauh mai a. A lawm ngei mai. Theipui kung chu a thut chilh sauh sauh a. A rah hmin sen tuar mai chu a hmawm ta mial mial a. Puar khawp a ei hnu chuan eng emaw zah chu puk lamah a keng thla a. A rilṭam hun a ei atan a ti deuh a ni. Heti mek lai hian ral that phunga te pawhin tumpang sarep thahnem tak nen an khawram chhung an lo dai lut ve mek a. An hlawhtlin em avangin an phur hle mai a. Hah pawh hre chang lovin an phur rit tak mai nen chuan hma lam panin an kal sauh sauh hlawm a. Phunga ngaihtuahna ah chuan Thangnemi bak a leng lo a ni ber e. Zan thum ngawt a zawnin a mumangah a hmu tawh a. Mahse mak tak maiin chutianga a mumanga a hmu apiang mai chuan Thangnemi chu lungngaih hmel tak leh khawhar hmel tak hian a lo hmu ziah mai a. Amah pawhin mak a tiin a ngaih pawh a tha lo dawn dawn a. Mahse mumang mai mai han lak thu tak ngawt thu awmin a hre si lo. A awm loh chhungin Thangnemi chuan buaina a lo tawk em ni ang? A lo ngaihtuah muk em avangin a thianpa Dengruma'n a biakna pawh chu a lo hre chang hauh lo mai a. Dengruma chuan, Enge maw i ngaihtuah a, mi chhana chang reng reng i hriat loh chu le? Mahni chauhin, mahni chauhin i phun sup sup ringawt lehnghal. Lungngai suh. I Thangnemi chuan kawt chhuah zu tuitling nen a nia a lo hmuah dawn che ni. Tih pahin a nui zui huk huk a. Phunga pawh chuan inthiam lo ru deuh tak chung hian, Ka lo inngaihtuah muk deuh a ni e. Rin aiin kan haw leh hma ta si a, kan chhungte pawhin mak an lo ti zawk phian ta ve ang. Tih pahin a bianga thlan tui luang chu a darin a han hru fai pah thuak thuak a. Dengruma chuan, Kan thiante hi an chau tawhin ka ring e. Rei lo te chu kan han chawl hahdam dawn em ni ang? Khua pawh kan hnaih tawh khawp alawm mawle, a ti a. Phunga pawh chuan rei lo te han chawl hahdam chu a lo hnial bik lem lo va. Tichuan an phur te chu nghatin an thu hahdam vang vang a. Ni suk chen vel a ni tawh ang tiin an khaw kawt chhuah lungdawh chu an thleng ta hram a. Lungdawhah chuan an han thu thlan dai ren rawn a. Chumi hnuah Dengruma chuan hla do chhamin Chumi hnuah Dengruma chuan hla do chhamin khua chu a han thawm hmasa leh zet a. Tichuan muangchangin khaw chhung lam pan chuan an inzui leh ta hnak hnak a. An ngaih bel teh reng emaw ni? Khaw chhung an han lut chu an mi tawh apiang mai te chuan an lo thlir vawng vawng zel a. A bik takin Phunga phei chu khawngaih hmel tak hian an lo thlir vawng vawng hlawm mai a. Deng Ruma pek chuan, Eng tizia khaw dang sial en taka min han en chu ni le? A tua mah lah chuan min rawn hmuak hlek bawk si lo, a ti chhuak zauh a. Ram chhuak ho chu Deng Ruma te in lam pan chuan an inzui chho hnak hnak a. Naupangin an hnung deuhah an zui hut hut a. Puitling lam erawhin lehka puisang atangin an lo thlir ve vung vung hlawm a. Phunga phei chuan a ngaihbel teh reng a maw ni? Inbe ru sep sep leh Thangnemi hming te lama sawi ru sep sep ni te hian a hre hial a. A ngaih lam lam a tha lo va, Ka Thangnemi chungah hian thil tha lo a thleng ta em ni chu le? A ti rilru hman hial a ni. Ram chhuak ho chu an phur nen Deng Ruma te inah chuan an inzui lut diah diah a. Deng Ruma chuan inti thei tak chung hian leihka atangin hla deuh a han cham leh vang vang a. Deng Ruma pa lah chu a lo phur mai mai. Deng Ruma pa lah chu a lo phur mai mai khawp a. Chutiang sahrang lu ropui lutuk a fapain a rawn kap ve ta mai chu a awih lo lek lek zawk hial a ni. An ina rawn chuan Kaipuite hnenah chuan, Tupa, ka neih hunah chuan hrang kap a, tiin a hming ka sa mawlh ang mawle. A ti fiam thu hial a. Deng Ruma nu lah chuan zu thlum tha el khen mai hi a lo chhawp ve sauh sauh bawk a. Tawk fang an awm khawtlai leh hnu chuan mahni in lam theuh panin an ṭin darh leh ta sang sang a. Deng Ruma chuan a ṭhiante hnenah chuan, Zaninah salu lawm turin in lo kal leh vek dawn nia, zu leh sa chenin kan tlaivar ang chu le, tiin a han sawm a. Phunga chuan, Chu zawng kan chak sakhai ang chu le, kan lo kal mawlh ang e, tiin a lo chhang a. Tichuan mahni in lam theuh pan chuan an peng darh ta sang sang a. Phunga'n an in a luh chuan a nu chu a lo phul hlut a. E khai Taite, in va hlawhtling awm ve, in thang rei ka lo ti hman khawp asin. A lo ti bawrh bawrh a. Phunga chuan a sarep phurh chu han nghah pahin, Kan tum angin kan hlawhtling lawk lo alawm mawle, a han ti a. A nu chuan, Tumpang sa a ni maw i rawn phurh hi? Tu kah nge ni? tiin a han zawt a, Phunga chuan, Aw, tumpang sa a nih hi. Dengruma kah a ni e, a ti a. Kawl chhuni chuan sarep chu chhuat laiah chuan a han bun hnawk a. Thenawm khawveng te sem tur a han dah hrang diat diat a, chumi hnuah lal sa chhiah tur chu a han dah hrang leh nghal zat a. A bang zawng chu bawm rangah bawk chuan dah tha lehin rappui chung sangah chuan a dah tha zui ta nghal a. A chuti pah chuan, Khawnge, thenawm khawveng te ka va sem ve ange, tiin sarep thahnem tak nen chuan a chhuak zui ta nghal a. Zanrian ei laiin Phunga chuan a nu hnenah chuan, Ka nu, kan thang bo hlanin boruak duhawm lo a awm lem lawng chu maw? Ngaihṭha vak lo chung hian a han ti a. A nu chu a ngawi vung vung a. A chhang dawn ta lo emaw a tih hnuah muang ban churh hian, Chutiang a awm pawh ka hre lo ve. A han ti tak nain a fapa chuan thu dik tak chu hre law law se a duh avangin Thangnemi chunga thil thleng zawng zawng chu a hrilh fai ta vek a. Phungan chu thu a han hre zet chu tuilum a lei ang pup ni mai hian a inhria a, a insum zo lo teuh ngei mai. Thinrim avanga ha chang thial ri rap rap chung hian kan mihurnu zet chu ka thin a va ti rim teh reng em. Ka thang nemi chungah hetiang rilru chhia hi a pu duang tih rin ngaihna reng ka hre lo ve. Aw, kan lo ram chhuak kher kher tak chu aw. A ti vawng vawng a. A nu hnenah chuan, Ka nu, tu mah in thang nemi thla vang chuan hauh lo vem ni? Pa Zabiaka tal pawhin engmah a sawi lo va maw? a ti a. A nu chuan, Taia, lal thupek a ni miau si a, tu tan mah lo inrawlh ve a thiang lo a ni. Lo inrawlh ta se, buaina za khua kan thlen sak mai mai zawk dawn a ni si a. Ngawih chuh mai kha a tha zawk e. I paza biak a ngaihdan pawh a ni vek bik lo va, mahse lal thupek a tih a nih miau avangin a inrawlh duh ta lo a nih kha. A han ti dam thluam a. Phunga erawh chuan ngawih mai mai chu harsa ka ti viau vang. A han ti ram hmak a. A nu chuan rang fahran mai hian, E Taia, tha te tein an awm ngai e. Buaina te hi i chawk chhuak palh reu reu ang e. Thangnemi zawng a van duai a ni e. A lo ti sawk sawk a. Phunga chuan a nu chu a chhang zui duh ta lo va. A rilru chuan, Thian Pasaia pawh chuan a va han ti mak em em ve mawle. Kan chungchang thu lah engmah a hai bik tawp si lo. A ti nauh nauh a. Saingura chungah chuan a lungawi lo ru kher mai. Phunga te nufa in zanriah an ei kham deuh chiah tiin Zabiaka chu a rawn lut ve hlawl a. Phunga hmel a hmuh ve leh, Eheu! Pasal tha ram chhuak chu in va rawn hlawhtling haw awm ve. Sarep lah chu min rawn pe teuh mai si a. Pasal tha zar kan zo tan ta reng mai. Nelawm tak mai hian a rawn ti lut nghal bawrh bawrh a. Phunga pawh chuan, E pa Zabiak lo leng thu ve rawh khai. Ni e, kan va van nei teh hlo alawm mawle. A lo ti ve sawk sawk a. Kawmchar lamah chuan an thu phei dun a. An ram chhuah dan chanchin te chu inzawtin an titi luam a. Nakinah chuan Zabiaka chuan heti hian a han ti a. Hei le phunga, Thangnemi chunga thil thleng kha i lo hre vek tawhin ka ring a. A zia lovin a pawi tak zet a ni. Thangnemi khan khawhring a pai tak takin ka ring hauh lo va, amaherawh chu a puhtuin a puh miau si chuan engmah han tih thei ni hek lo le. I thianpa Saingura pawhin hreawm a ti ru hle mai a, i lakah tak pawh a inthiam lovin rilru nuam lo takin a awm phah hial a ni. Nang pawhin thil awmzia hi hrethiam turin ka duh che a ni. Tlangkhumi hian dawt thu hmanga a lo puah nih vaih chuan Van ni a sal hauh lovang le. Tunah rih chuan thil awm dan i hriat thiam a, thu dik lo lan chhuah hun i nghah a ngai tihna a nih ber hi maw? Khuanu sam suih in lo nih tak tak zawngin in la intawng leh ngeiin ka ring e, tiin Phunga chu thu a han fah mawlh mawlh a. Phunga pawh chuan, Pa Zabiak, i chungah ka lawm tak zet a ni. Zep lovah chuan ka thin pawh a han so hman hluai a. Mahse, ni e, i sawi ang khan thil awm dan ngaihchan rih phawt chu thain ka hria e. Ka ngaihtuah ber zawk chu amah Thangnemi zawk hi a ni. Khawi lam nge a pan tak ang le aw? A han ti a, Zabiaka chuan, Zosang khua nena kan inrihna thleng khan tlangval ho chuan an hruai a ni awm a. Zosang khaw lam panin a kal ta nge? Ramhnuaiah a la khawsa zawk tih erawh ka hre bik lo ve, a ti charh charh a. Phunga chuan, A zan a zan a han hnawh chhuah kher chu aw, a ti vang vang a. Zabiaka pawh chuan, Ni e, eng kan tih thei la awm hek lo le. Thangnemi nu tak phei khi chu khawngaihthlak tak a ni. Zan tin a fanu ngaina tap reng mai a, pawn pawh a chhuak ngai tawh lo. A han tih meuh chuan Phunga chu a harh chhuak zawk a, din chhuah hluai pahin Pa Zabiak, min lo hrethiam la, Thangnemi te inah chuan ka han chuang kai teh ang. A nu pawh biak ve reng reng ka duh e. A han ti a, Zabiaka pawh chuan, Ni e, han kal tawh. Ka thusawi kha hre reng la, buaina tipun lun zawngin khawsa hauh suh ang che. A ti a, Phunga pawh chuan, Ka hria e. A ti sap a, Thangnemi nu hmu tur chuan a chhuak zui ta nghal a. Chumi tlai vek chuan Thanliana pa ram vakin nikum chul lama Thangnemi ni awm tak hmeichhe pakhat a hmuh thu chu Thanghnuna kiangah chuan a han sawi a. Thangkhumi pa chuan, Ka rin ang chiah a ni. Thangnemi hian kan khawram chhung hi chhuahsan a tum lo tawpin a lang a. Hetiang miten awm kan khawram chhunga an la awm ve reng pawh hi ka duhna hek lo ve. Thana pa, nang pawhin i thil hmuh leh hriat hi tu hnenah mah sawi chhuak rih lo la ka duh a ni, a ti a. Thanliana pa pawh chuan, Ni e, ka sawi chhuak hauh lo vang e. Hetiang khaw hring pai leh nghal, kan khawram chhungah a la khawsa lui tlat mai pawh hi Lal thupek a pawisak loh zia leh hmeichhe luhlul a nih zia lang reng mai. A ruk a ral deuh pawha chet lak mai chi niin ka hria. A han tih chuan Tlangkhumi pa pawh chuan, Ni e, zaninah tih dan tur ka lo ngaihtuah ang a, kan mitenawm nu chuan a luhlul man zawng a la hmu ngei dawn e, a lo ti ve bawk a. Thanliana pa haw hnu chuan Thanghnuna chu a chhuak zui ve nghal vut a, ral chhunga te in lam pan chuan a kal zui vang vang a. Ral chhunga te hi a chipui ve tho niin an inti chhungkhat viau nghe nghe a ni. Ral chhunga hian fapa pahnih Ralsata leh Chhunkima te a nei a. Anni unau hi an mizia a that vak lo avang leh mi pawisawi mai pawh hreh lo an nih avangin Val upa te pawhin an lo kam khat hial tawh a ni. Thangnemi an hnawhchhuah zan pawh khan A phusa ber pawl an ni hial awm e. Thanghnuna'n Ralchhunga te in a zuk thlen chuan Ralchhunga leh a nupui Chalrumi ta chauh chu an lo awm a. Chalrumi chuan Thanghnuna hmel a han hmuh ve leh chuan, E Khumi pa, lo leng thu rawh khai, tiin a lo chhawn a. Thanghnuna chuan thut hmun rem ve nghal pahin, Ralsata te unau rawn hmuh ka tum deuh va, Mahse hei Zawlbuk an lo chuangkai hman tawh a nih hmel e, a han ti a. Ral chhunga chuan, I rawn thlen hma deuh chiah khan an lo chhuak hman alawm maw le? Kawng lakah in lo intawk lawi pawh a ni mahna, a ti charh charh a. Chalrumi chuan, Eng thil nge ni ta, a pawimawh viau a nih tak le, naupang kan koh tir anga ti nia, a lo ti ve bawk a. Thanghnuna chuan, A, ngai lo mai rawh se, Khawnge kei pawh Lalin lamah ka han chuang kai tawh ange. E taka, ral Sata te unau chu naktuk zing lamah lo leng turin in lo hrilh mai dawn nia. A ni leh mang tha phawt u. A ti a, Chalrumi chuan, Khumi pa chu i ti mak e mai, la thu rih la mawle. A ni leh nang pawh mang tha le. A ti a, kaiṭen thleng chuan a va thla nghe nghe a. Phunga'n Thangnemi te in a han thlen chuan Sum hmunah a han ding ang ren rawn a, inchhung lam chu a thim deuh thiap a, thawm hriat tur lah chu awm hauh lo mai leh nghal a. Dawli chu a mu tawh a nih ringin in lam panin a kir leh ta ringawt mai a ni. Zawlbuk kai zai pawh rel lovin leihkapuiah chuan a thu a, Thangnemi ringawt mai chu a ngaihtuah ngut ngut a, chutih lai chuan Dengruma chu a lo kal a. Kha enge maw i ngaihtuah leh tak vung vung ni? Zawlbuk lamah i chuang kai daih tawhin ka ring asin, a rawn ti nghal luam a. Phunga chuan, E, Lawmpa, lo thu ve teh khai. Zawlbuk lam pawhin rilru a luah hrih lo ve, a han ti zawi sap a. Dengruma chuan khawngaih hmel pu tak chung hian, A pawi tih piah lam a ni e, chanchin ka hriat ve leh ka rawn kal nghal vang vang a ni e. Han sawi vak ngaihna pawh ka hre lo, mipa takin tuar la ka duh a ni, tiin a thianpa chu chhel taka awm turin a han fuih a. Phunga pawh chuan, Ni e, mipa takin ka tuar a niang chu, a lo ti ve sap a. Chutia an lo ti ti dun mawlh mawlh lai chuan ball lianah a rawn lang ve leh nawlh a. Phunga te thutna lam rawn pan phei pah chuan, Nangni thian dun chu in va ti ti muk awm ve. Malvar chanchin in sawi pek em ni? A rawn ti fiam thu nghal hlut a. Phunga chuan, E, ball ah lo thu ve rawh khai. Zawlbuk lamah i chuang kai tawh em ni? A lo ti thuai a. Ball liana chuan, Ka la chuang kai hman bik lo. Ka ngaihtuah si che a, in in lam ka rawn pan hmasa a nih hi. Tih pahin thut hmun a han rem ve nghal zat a. Ball liana bawk chuan, Thiana, khuanu remruat dan hi chu hriat thiam a har teh zawng a nih hi maw? Nang pawhin i pawm thiam a ngai dawn hle zawng a nih hi. Hetiang thil hi tun nge a thleng ang tih hre lawk bik ang ni tiraw? Pasal tha i ni tih hre reng la, rilru fim takin awm tum ang che, a han ti charh charh a. Phunga pawh chuan zep lovah chuan hriatthiam a har ka ti tak zet a ni. Engvang nge, enge a chhan? tiin ka ngaihtuah nasa hle a. Nula a zawnga nula nun nem leh Tu pawi mah sawi ngai lo thang nemi ber kher hetia han puh hming chhiat duh tak tlat mai chu. Tlangkhumi hian eng rilru nge maw a put le? Rilru nat hmel tak chung hian a han ti a. Sawi leh tur hre lo chuan an ngawi vang vang hlawm a. Nakinah chuan Dengruma chuan, Ti teh u, hetia indawm kun reng thu a awm lo ve. Kan in lamah i han chho teh ang u. Salu lawm tur kan neih kha maw? A rawn ti chhuak phawng mai a. Ball liana pawh chuan, A ni teh tak e, ti rawh phunga, zanin chu sa hrang lu lamin i han ti tak tak teh ang, a lo ti ve bawk a. Tichuan Deng Ruma te in lam pan chuan an chhuak ta nghal a. Deng Ruma te in an han thleng chu thawm a lo tha viau tawh mai. Salu lawm turin thenawm putar leh pa ho te, an ram chhuahpui an thiante an lo awm thup tawh a. Zubel lah chu chhuatah an lo hung tlar thluai mai a, salu lam zai sain an lo hlim hle tawh mai hi a lo ni a. A chang leh hla do chhamin silai an lawn leh ulh ulh thin a, Phunga te ho lo lut pawh chu an uk sak teh chiam hlei lo va. Pa leh upa ho hlei hlei chu a hlim ber berah an tang a, Nuam an ti hle mai si a, Deng Ruma te chu rei pawh awm lovin Zawlbuk lam panin an chhuak leh ta thuai a. An thianpa ral that phunga awm dan chuan hriatthiampui em em a. Hlimsa hawk luih luih hun niin an hre bik lo a ni. Chumi tuk zing hma tak maiah chuan ral Sata te unau chu Zawlbuk atangin an haw a. In an thlen ve leh a nu chuan, E, in va tho hma awm ve. Nizan khan in pu thang hnunah a rawn kal a, nangni lah chu in lo chhuak hman tawh si. Zing lamah lo leng sela a tha ang e, a ti cheu a nih chu. Eng emaw pawimawh riau a awm aniang, va kal nghal mai tawh u, a lo ti nghal sawk sawk a. Anni unau pawh chu thang hnuna te in lam pan chuan an chhuak dun leh ta nghal a. Thang hnuna daileng haw lam leh ral sata te unau chu kawtkaiah an intawk hman chiah chiah a. Thang hnuna chuan, E, nangni unau chu in va tho hma awm ve, lo lut rawh u, a han ti a. Inchhungah chuan an inzui lut nghal a. Ral sata chuan, Ka pu, min hmuh duhna i nei a ni awm a, eng thil nge ni ta le? tiin a han zawt nghal phawng a. Thanghnuna chuan, Hmu duh teh reng e mawle, thil pawimawh tak min tihsak turin ka duh cheu a ni. Tin, he thil hi a tlang thang lo thei ang bera in tih ka duh bawk ang. Kan Lalpa phei chuan a hre tur a ni hauh lo vang. Zawi deuh sap chung hian a han ti a. Ralsata chuan, Chu a va pawimawh awm ve, Lalpawi kan sawi em lovang chu maw? A han tih chuan a pu chuan, Kan Lalpain a hriat loh chuan a tha a ni mai e. Engmah hlauhthawn tur phei zawng a awm lo. Midangin he thil hi hre tam lo se ka duh mai a nia, a lo ti churh churh a. Chhunkima chuan, Ka pu chu eng thil nge han sawi tlang law law la maw le? a lo ti ve khauh a. Thanghnuna chuan, Ih, eng lo va nia, Thangnemi kha tunah hian kan khaw ram chhungah a la awm reng a ni awm a. Nimin lamah Thanliana pa ram vakin nikum chul lamah a hmu a ni awm e. In farnu a tihnat dan pawh in hre ve reng ang a. Hetiang hmeichhe tenawm tak maiin kan khaw ram chhung a la chhuahsan duh lo lui tlat mai hi kan Lalpa ngaihdan pawh a ni dawn hauh lo mai a. Miin an hriat tam hma a tihhlum mai tha ka ti deuh a ni. A nih loh chuan mi dang dang pawh a la ti na lovang tih a sawi theih loh. In unau hian tukchhuan ei kham ve leh nikum chul lamah va kal ta ula. Thangnemi chu in va tihlum anga ngawi rengin in lo kir leh nal nal dawn nia. Amaherawh chu tumahin an hmu tur cheu a ni lova, in fimkhur hle tur a ni ang. Ka ruahmanna anga in va ti hlawhtling thei a nih chuan a tu emaw zawk zawkin ka silai hi in nei a ni ang chu, an ti a. Ralsata chuan, Chu zawng thil harsa pawh a nih loh tawp chu a, silai chu Chhunkima hian nei sela tha ang. Mahse he thil hi Lalin a hriat chhuah palh hlauh chuan kan chungah a thin ur viau lo vang maw? Ngaihngam zan lo chung hian a han ti a. A pu chuan, Chu zawng ka kutah dah mai rawh u. Tumahin an hmu tur cheu ni lova, chutianga in ti the nih phawt chuan kan lal pawhin engmah a hre hauh lo vang e, a lo ti bauh bauh a. Ral sat a te unau chuan silai an hlawh theihna tur a nih dawn phawt chuan tiin Thanghnuna ruahmanna chu an remtihpui ta nge nge a ni. Khatia Thangnemi an hnawhchhuah hnu atang kha chuan Tlangkhumi chu rilru nuam lo reng rengin a awm ta mai a, engvanga Thangnemi kha khawhring pai a puh ta mai nge a nih pawh a inhrethiam bik chuang lo. Ralthatphunga nen an inzui deuh a a hriat vang chu a ni pakhat a, engvanga lo thik ve ngawt nge a nih tih pawh a hrethiam bik chiah lo. Thangnemi te lo pem hma tang tawhin Phunga hi a rukin a lo ngaihmelh fo tawh thin a. Amaherawh chu Phunga zawk hian a lam a hawi loh em avangin a duhna chu a ti lang ngam lo mai zawk chauh a ni. A ruka mipa a lo hmel duh ve ngawih ngawhin hmeichhe dang a han zui takah erawh chuan a thikna chu thup harsa a ti tan a. Thangnemi chungah chuan rilru chhe tak a put phah ta a ni ber mai awm e. Mahse, Thangnemi a hnawh chhuah hnu atang kha chuan rilru nuamin a awm thei ta hauh lo mai a. Zan lamah ni se mang chhe pui pui a mang reng mai a. A muhil lai te hi hlauh nei tih hriat tak maiin a harh chhuak ta fo mai. A awm dan chu hrehawm a ti em avangin a nun pawh a nguai phah rawih a. Tin, khatia Thangnemi khawhring neia a puh chin kha chu thian kawm tur pawh a nei ngai ta mang lo. Tlangval ho lain an kawm serh ta emaw tih mai turin an inah pawh an rawn chuang kai ngai ta lo va. Khawtlangah a chanchin chu a thang mawi lo zawngin an sawi ru sep sep tan a. Khawlai han len chhuah pawh nuam a ti ta meuh lo va. Inchhungah a tawm ta deuh chawt reng a ni. Chumi tuka a pa leh Ralsata te unau thusawi te pawh chu a lo ngaithla ru ve kiau mai a. A pa chuan Thangnemi chu tihhlum tir a tum ngei nia a hriat avangin a awm a nuam thei ta thlawt lo va. Chhuan lam eng emaw siamin an thenawm a, a thiannu Thangpuite in lam pan chuan a chhuak ta nalh a. Ral Thatphunga te nufa in tuk thuan an ei mek lai chuan an khawmi tha fanu Thangpui chu zah hmel tak chung hian a rawn lut ve hlawl mai a. Kawl chhuni chuan nel awm tak a lo biak pahin, E Thangpui, enge ni ta? Chaw in ei tawh em ni? Lo ei ve nghal ta mai che, a lo ti bawrh bawrh a. Thangpui chuan lai deuh tak chung hian, Ka nu kawl, chaw chu ka ei lo mai ange. Ku Phunga hi biak lawk ka duh deuh va, a ti a. Phunga chaw ei lai chu a kham nghal thar a. Thangpui hnenah chuan, Eng thil nge ni ta le? Sawi duh i neih chuan han sawi ta che, a han ti a. Thangpui chuan, Phunga nu hriat ve phak loh tur tawk a zawi hian eng emaw hi a han sawi sep sep a. Phunga chu thinrim awm takin a inseh ruh teuh mai a. Thangpui hnenah chuan, Pui, chanchin min hrilh avangin ka lawm e. Muang channa hun a awm tawh lo avangin ka kal nghal mai teh ang. A ti a. Thangpui pawh ngaihsak zui ta lo chuan a insiam zui ta mawlh mawlh a. A nu chuan ngaihṭha vak lo chung hian, Taia, eng nge thil awmzia ni ta? Chaw lah chu i ei mang bawk si lo, khawnge kal i tum? A lo ti a, Phunga chuan, Ka ram vak lawk dawn a, chaw kha lian deuh takin min lo fun sak teh, a lo ti sam et a. A nu pawh chuan ngawi rengin chaw chu a fun sak ve mai bawk a. Thangpui erawh a sawi tum ber a sawi takah chuan a haw leh ta thuai a. Phunga pawh chu iptepuiah chempui hriam tha tak leh chawfun lian tawk tak mai nen silai pu chungin a chhuak zui ve ta thuai a. A nu chuan thlir zui vang vang pahin, Mipa fa zet hi chuan rilru in va ti hah thin teh reng em? Engmah lah chu in sawi tha duh mang bawk si lo, tiin a phun zui sep sep a. Thangnemi chuan a awmna puk chu kalsanin nikum chul lam pan chuan a kal bek bek a. A rin ai daiin ramhnuai nun chu a lo khawhar thlak hle mai a. Thian kawm tur chu sawi loh, ar khuang leh sechal kiu rul rul thawm te, naupang pawn to thawm ri luai luai thin te kha hriat tur a awm ve der mai si lo va. A tan chuan chhun leh zan pawhin danglamna a nei lo va. Khawchhak tlang dung atanga ni lo chhuak lahin a tan beiseina a rawn her chhuah pui ngai hek lo. Chutiang chu ni mah sela, beidawnga indawm kun reng erawh a tum hauh lo mai a. Ral that phunga khan engtikah emaw chuan a la rawn zawng chhuak ngeiin a ring tlat a ni. Nilenga a kal hnuin thim thet thetah thlam ram tawh leh kawngkhar pawh awm mumal tawh lo. A neituten ring thar lama a chhawm theih ang ang an chhawm zawh tak. A chung erawh la him pial lawi si hi a hmu hlawl mai a. Chu thlam chu rawp viau tawh mah se, a tan erawh duhthlan tur dang a awm chuan miau lo avangin a hlutna a dang chuang hauh lo mai. Chu thlam khawhar leh mal tak mai, a neitute pawhin an ngaihsak tawh lo chu tuna a dinhmun nen pawh inang hle in a hre nghe nghe a. Thlam chhungah chuan lutin a thu khur der der a, a chauh em avangin a chhing zui diar diar a, a hriat loh karin a lo muhil hman reng tawh mai. Engtia rei nge chulai hmunah chuan a mut thluk tih pawh a hre lo. Thawm han ri deuh hrawk a hriat rual rual chuan a harh chhuak nghal zawk a, zan a lo ni reng tawh a, a awmna lai vel chu a thim chhah mup mai si. Chuti nak a lai chuan thlam hnuai chu a ri dup dup a, rei lo te ah thawm chu a reh zui ta hmiah a, hlauhna in a thau ah a rawn man a, a thutna atang chuan che sawn ngam tawh lovin a thu khur hlawk hlawk a, tunah tak hi chuan ral that phunga kha a ngai ngawih ngawih mai a ni. A ni chu awm se chuan engmah a hlau lo vang a, ral that phunga awm nghengin a muhil der der emaw kha a ni awm si a. Mahse, Phunga lah chu han auh phak rual a ni si lo, a thla bar tak zet a ni. Zan a rei tulh tulh a, lei hrik hram ri mai lo chu thawm dang hriat tur pawh a awm tawh lo. A reh hian a reh vawng vawng a, chuvang ngawt erawh chuan a thlamuan phah hauh si lo. Mut chhuak tak chungin a ham bai bai reng a, a chang leh a mut chhuak lutuk chu a lo chhing leh sek thin a. Chutiang chuan khawvar a nghak chhuak thak mai dawn a ni. Chumi ni chuan vau lamah tui in tur a va zawng a, a vannei a siamin luite tui vawt raih mai hi a va hmu hlauh mai a. Tui chu duh tawkin a han intulh bawrh bawrh a, a hmaite chu phihin a insil pah bawk a. Harh deuh huaiin a inhre nghe nghe a ni. Thlam atanga tui thawl chhe tawh tak mai a ken hmang chuan tui chu a han thal a. Chumi hnuah thlam lam pan bawk chuan a kir leh ta hnak hnak a. Chulah chuan ei tur zawngin a vak kual rak a rak a. Han ei mai tur erawh a vang phian mai. A beidawn tawp lamah maipawl rah pakhat hi a han hmu hlauh mai a. Maipawl rah chu a lo va thlam lam pan chuan a kir leh ta a. Ni hnih zet chu thlamah chuan a khawsa tawh a. Zan lamah a mu tha thei lo tih mai lovah chuan hrehawm han tihna em em pawh a nei tawh hran chuang lo. Rilṭam huna han inhnang fakna tur erawh a vang hle. Maipawl chu tui ti lo chung chungin a ei lui hram thin a. A taksa tan pawh a lo tha phian a niang. Harh deuh sawtin a inhre mial mai. A chang chuan vau luiah te inchiah daih pahin chak ai leh nghate a man a. Mei chhemna tur nei hek lo le. A hel te chuan a ei ta mai mai thin a. Nun khawchhuah a duh a nih si chuan pawisak a neih loh hle a ngai dawn a ni. Hreawm a tih ber chu zana a muhil tha thei tlat lo mai chu a ni. A chhan pawh a hriat si loh hian hlauhna engemaw riau hi a nei tlat reng a. Zan hun lo thleng tur chu a huphurh ngawih ngawih thin. Hmeichhia mai a ni a, hriam hrei engmah a nei bawk si lo. Sazu thlan thawm ri rekah pawh a phu zuk zuk reng chu a ni si a. Thlamuang taka muthilh siai siai a chak ru hle thin a ni. Ral Sata te unau chuan tukṭhuan an ei kham ve leh feh tur anga insawiin kawtchhuah lam pan chuan an kal hmawk hmawk a. An hmanhmawh ruk deuh bawk si avangin tuk dang zawng aiin tukṭhuan pawh an ei hma a ni reng a. Kawtchhuah an zuk thlen pawh chuan tumah hmuh tur an la awm lo va. Anni pawh chu chawl khawmuang lovin An tumna lam pan chuan an kal zui leh hmawk hmawk a. Chhunkima chuan, Ka u, Thangnemi chu thah kher a ngai em ni le? Ka pu hian engvang a tihhlum ṭal duh nge maw a nih chu le? a han ti a. A u chuan, Ṭawng fimkhur rawh, mite reu reuin i thusawi khan hria ange. A hrim hrimah ka pu kiangah khan thu kan tiam tawh a. Mipa chuan mahni thutiam chu kan tihlawhtling ngei tur a ni. A lo ti hmawk hmawk a. A nau pawh chuan, Ni e, ni e. Silai kan neih phah dawn leh nghal. A lo ti ve leh ta zung zung a. Heti lai hian ral that phunga pawh hmanhmawh em emin kawt chhuah lam pan chuan a kal thla hmawk hmawk a. A hmanhmawhnak a laiin Dengruma khawlai leng nen chuan an intawk hlawl mai a. Dengruma chuan, Kha, khawi lamah nge? Thlen hmasak lo hlau ang hrim a, i va hmanhmawh hmel em ve le? Tiin a lo bia a. Phunga chuan hmanhmawh ru tak chung chuan thil awmzia chu a han hrilh ve nghal zung zung a. Chu veleh Dengruma chuan thinrim tak maiin, Kan ral sata te unau mai mai chu le. Ngawi rawh, kawtchhuah min lo nghak rawh, ka han insiam ve nghal ange. Nangmah chauh chuan kal lo tum hlek suh ang che, a ti a. Hmanhmawh takin in lam pan chuan tlan titihin a chho nghal a. Phung atan pawh tih ngaihna dang awm hek lo le. A thianpa chu kawt chhuah lo nghah tumin a kal zui leh ta nghal a. A hmanhmawh ruk em avang chuan Dengruma chu re ti kher mai. Nakinah zawng Dengruma pawh iptepui leng dawr dawr chungin a rawn tlan thla a. Amah chauhin emaw a nih dawn tih nak a laiin a hnungah chuan ball liana leh hual chhunga ten an rawn zui ve bawk a. Phung a kiang an thlen meuh chuan hah avangin an thaw hlawp hlawp hman a. Ball liana chuan, Thianpa, min thlim chu tum bik hlek suh aw. Thangnemi chunga an thil tih dan hian ka ngaihdan a pel tlat tawh e. Mipa chu i han ri buaih buaih teh ang u, an ti nghat nghat a. Tichuan hmanhmawh takin kawtchhuah atang chuan an kal zui leh ta nghal a. Ralsada te unau chu nikum chul lam panin an kal ta zel a. Kawng lah chu zawh ngai loh tih takah Kawng lah chu zawh ngai loh tih hriat tak maiin a ṭhing rup tawh a. Hnim pawh patling pil zeta sang a lo ni tawh awm e. Nakinah chuan an hma ral hla vak lova thlam rawp lam tawh. A bul vel pawh hrui zamin a bawh deuh luk tawh hi an va hmu a. Ral Sata chuan, Sawtah sawn kan mi duh chu a awm ngeiin ka ring a. Tlemin va ve hnai deuh hlek ila, Kan hmuh remchan ve leh kan kap thlu tawp dawn nia, a han ti a. Chhunkima chuan nuam a ti chiah lo tih chu a hmel awm dan atang chuan a hriat theih mai awm e. A u hnenah pawh chuan, Kan silai ri, midangin an lo hre palh ange. Va luh chil ila kan va rek hlum mai dawn lawm ni? An ti a. Ral Sata erawh chuan, A kah in kap ila a tha ber ang. Tumahin min hmu dawn chuang hleinem. Heta tang hian kan thlawh hma lam kan pan leh vang vang ang a, tumahin min rinhlelhna chang an hre teuh lo mai, a ti ve thung a. Chhunkima chuan, A nih leh nangmahni kap dawn nia, kei chu hmeichhe chunga kut thlak hi ka hreh riau a nia, a han ti nang nang a. A u chuan rum zet a melh pahin, I pa lo dei dui e mai, hetiang te chuan silai pawh i hlawh lo tawp ang, a han ti vin hlur a. Chhunkima pawh chu a ngawi zui ve ta mai bawk a. Ral Thatphunga te chuan an thlang lawk a, Ral Sata te unau thlam lam hawi lo thu vung vung chu an zuk hmu thei a. Tichuan thawm dim tak chungin anni unau chu an hel a, thlam lam pan chuan an inzui them them a. Thlam chhaka khiang buk hnuaiah chuan ngawi rengin an ding a. Phunga chuan thlam chu a va thlir thla vauh vauh a, a hawi kual a, chung lai hmunah chuan khawvel hi a reh vung vung hian a hria a. Thangnemi tawmna nia an sawi ram palai lenga thlam khawhar tak lo mal din ngawk mai Phungan a han hmuh chuan Thangnemi a khawngaihna chu a zual phah sauh a. Hmeichhe awm nem ralpui phiar a phiar duhtu Ralsata te unau chunga a thinrimna chu nasa tak a ni. Thei chu ni phei sela chuan va chap char nghal law law a duh hial ang chu. Phunga chuan Ralsata te unau rawn thlen hma ngei a, thlam chu zuk pawh mai a duh a. Mahse chuti lai tak chuan Ralsata te unau chu an rawn lang ta tlat mai. Ralthat Phunga thin chu a su nghal dup dup mai a. Duhthlan tur dang an nei ta lo. Ralsata te unau chu an kah hlum mai loh chuan Thangnemi nunna chuan a tuar thei dawn tlat si a. Ralsata te unau lah chu thawm dim em em maiin thlam lam pan chuan bawk vak ti tih hian an phei ṭhem ṭhem a. Thlam kailawn hnuaiah chuan an thu a. Chutah chuan Chhunkima zawk chu thlam kailawnah chuan muangchangin a han lawn chho va. Thlam leika a rap ta maw tihah Chhak lam atangin thun tling tih hriat zet mai hi a lo puak ve nghal thuai a. Chhun Kima dinna atang chuan a hlawm thla nghal tawp mai a. Thlam hnuai atang chuan Ralsata chu thinrim eng phiarin a rawn tlan chhuak a. Silai rikna lam hawi chuan a silai chu a han hmet puak ve nghal dur a. Ral Thatphunga chu a awm hmun atang chuan a zuang chhuak a. Thlam lam pan chuan chak tak maiin a tlan thla nghal a. A hnungah ball liana te hovin an rawn thlawp zui ve nghal zat a. Chutiang chu thil awm dan a lo nih takah chuan Ralsata pawh chu thinrim ru teuh chungin a insaseng ta zawk a. Phunga chu thlam chhungah chuan a lut nghal ruak a. Chutih lai chuan ral atangin Ralsata chuan a rawn sai a. Ball liana leh Dengruma chuan an lo chhawn let ve nghal zat zat a. Ralsata chu a sahimna zawngin ramhnuaiah chuan a tlan chhe ta chiam mai a ni. Thlam chhungah phunga a han luh chuan Thangnemi chuan ral emaw tiin a lo hlau ngang mai a. Thlam bang nghengin a lo thu khur zawih zawih a. Phunga chuan aw nem tak mai hian, Thangi, Thangnem, keimah ralthat phunga ka ni e. I tan hlauh tur a awm tawh lo ve. Tiin a han kuah zui hnawp mai a. Thangnemi chuan awih harsa tih hmel tak chung hian, Phunga, Phunga, ka mumang em ni zawk? Nangmah i ni tak meuh meuh maw? Min rawn zawn chhuah leh hi ka lo beisei ru reng asin, tih pahin Phunga chu a lo kuah let ve a. Lawm avangin a biangah te chuan mittui a rawn luang thla nguai nguai a. Phunga chuan duat tak a kuah pahin, Thangi, tunah chuan i him tawh e, I tan hlauh tur engmah a awm tawh lo ve, a han ti a. Heti lai hian Ball Liana te chuan Chhunkima ruang chu an lo buaipui mek a. Silai mu khan a thin hnunah tak a fuh avangin a lo thi chiang hle tawh mai a. Dengruma chuan ha chang thial ri rap rap chung hian, I awm hlei rah i seng a nih hi, sual hlawh chu thihna an lo ti thin reng asin, a han ti charh charh a. Phunga te pahnih pawh thlam chhung atang chuan an rawn inzui chhuak ve a. Thangnemin ball liana te a han hmuh chuan a zak ruh ang reng hle mai a. Lai deuh tak chung hian Phunga hnungah kim ki chai chai a. Ball liana chuan, Thangi, thlamuang takin awm tawh ang che. Engmah hlo tur a awm tawh lo va nia, a han ti a. Dengruma chuan, Engtin nge kan awm zel dawn le? Khaw lam panin kan kir leh phawt mai dawn nge hmun dang kan pan dawn? A han ti a, Phunga chuan, Khaw lam panin kan kir leh nghal ang. Thangnemi chungchang thu hi kan ngaihtuah tha leh tur a ni. Tin, Tlangkhumi pawhin thu dik a puang chhuak ngei bawk ang, a lo ti nghut a. Hual chhunga pawh chuan, A tha e. Thang hnuna te chet dan hrim hrim pawh hi kan lal hnena sawi chhuah ngei a ngai ang. A lo ti ve bawk a. Tichuan khaw lam pan chuan an inzui haw ta hnak hnak hlawm a. Ral sata erawh kha chu thui fe a tlan chhiat hnuin tlawm thlak a ti leh hnuhnawh deuh a. Thaw huam huam chungin a han ding a, thil awm dan te chu ngaihtuah kirin a thin chu a rim ru em em mai a. A nau lah kha a thi tawh ngeiin a ring bawk si. Tin he thil hi Lalin a lo hriat ve hlauh phei chuan engtin nge an inphat mar tak ang? A pu Thanghnuna khan a thla vang a hausak ngam ang em? A rilru a buai kher mai a, khaw lamah lah chuan a kir leh ngam mai bawk si lo. Chulai hmunah chuan a vei tawn sek reng mai a. Nakinah chuan mahni naute ruang em pawh hlawm ngam loh chu tiin thlam lam pan bawk khan a kir leh ta nge nge a. A ral atangin thlam leh a vel chu fimkhur takin a thi thlai hmasa zet a. Tumah hmuh tur an awm tak lovah chuan muang changin thlam lam chu a pan phei ta nghal a. A nau ruang chu thlam kailawn bulah chuan an lo hnutchhiah a. Tin, puanin an lo khuh fel diam bawk a. Ralsatan a nau ruang a han hmuh meuh chuan thinrimin a sa hal a ni ber e. Heti lai ngat hi chuan phunga te kha la awm ni se a thihchilh duh hialin a rinawm. Thinrim vanga heh pet fan fan chungin a mittui chu a khap per sawk sawk reng a. A nau ruang chungah chuan chhia chhamin, Ka nau, nangmah thattute chungah hian phuba zawng ka la rawn la mawlh ang. Lungngai reng reng suh ang che, a ti a, a phun zui sep sep a. Ral that phunga te chu khua atanga tlema hmun fal deuh hlek laiah chuan an ding khawmuang a. Bawlliana chuan, Ngawi teh u, hete khua kan luh mai chuan midang kan ti chi ai palh ang e. Huala nen hian khua kan han lut hmasa ang a, kan lal hnenah pawh thil awmzia kan hrilh hmasa zet a ni ang chu, a han ti a. Bawlliana rawtna chu tha an ti a, hual chhunga nen chuan khua han lut hmasa turin an ti ta nge nge a. Awle, bung sawm parukna a lo tawp leh ta. Bung sawm pasarihna kan lo ngaichang leh theuh dawn nia u.